Hemei chebula hian mi papa khat chu lo mu ve rengin a har chian chuan makati khop maya saruakin an lo la omzui lau thong tak chuan a thom hno te chhar khom sok sokin a chuak tanal nala ina ho in fai the ang berin a in bual ngalani ma se mintra imitla a chuan ama zana a khosak dan kha alo lang zut zut reng mai si mi pakianga avoi khat mutna animiawa le lama parina po lo harve to in zana aman pui me chia chu alo om to lo ti a shengala bet kawara thisen tlem kai chau chu anu chia ni inalang mintai anglo takin parina hi chu ama zana an khosak dana khan alung oi hlia hlia maya a mei chemut pui kha shia chian adu wangin hotel reception a chuan azo chiang halbok amai ro chu mimal pui sui an lo wangin reception a mi chuan alo shil du mai haulo parina hi mi ho satak papani in asum don na po alotling hle ni khat chu sum don na thila azin na graduation lom tur local ve me chian ho chu amufu tatlata anzinga mi pakhat chu tha ati filor viau mai amel dan vel chu min trai classmate pe mi chuan lo shethiamin min trai nun ti chia ta du tatlat maya perina hne na chuan vakalin min trai chu no chiswar angin alo sui mo mai perina la chuan I helavin min trai man tur chu api ngal zung zung mai le ngal min trai hi a mel tha in arwal puitia chuan alar ve viawa apala chu real estate tycoon ni in an khosak pu har sa viau lo ti asiat mai amai ro chu hetia ani na lo ang taka lo soi tu pemi ve thung hi chu chung ko har sa taka tanga lo chur chuak ni in tun nuwa lem chan lam alu chil ve tana an na la chuan anwai nung pol ala nezuyani heng wangte hi nyang min cha hi a it sik ema a theina laya alo sui chiat ve vak vak ni ti chuan perina hne na alo shel to boka a in tura chuan pol anei ta a nakina chuan min trai chuan a thil in chu arui tangeya zoi vet chung chuan hotela a shwai ta ni ti chuan chu zan chu adu dan ni ho lovin amang ral ta a shi omati na ti zwal tu tan na wala pai zui a shi om tilutuk chu ama nun na hial lak tumin dar thlang them chu alata a mase aban je ka zeidon chia ti chuan anu tei chuan alo muman hlo anu tei ne na chuan engkim shilin ato swal to te chu a soita veka anu tei po chu a thin ur ngei mai police ne na report pui chu a han tuma a mai ro chu min chai chuan alo phal tlat lo a ming chia ta hlo pia lama anu le patiril runat a phal lawatin ani anu tei po chuan adu thlanna chu har sati tak chuan a pompui ta a amai ro chu anu le pati mo lo turin America lama chuan lam siamin azin pui ta dai ani hun lo liam zelin min trai naw pai po chu alian to hle a le khazir alo ngai bok nen anun chu anuam fiau lo kher mai nakina phei chuan phir du om tak tak te chu a hring ta a atira chuan fa te chu midang hne na a han da don ngia la mase arela ra te an ni si a phal le thei thlot si lo ani ni ro seti in ala let le taringot mai ani athutluk na chu anu te chuan lo she thiam ve in ti dan a han ngai to le vat vata min trai fa te chu a hospital tho na mi anga soin ama chuan a adopt ta mia mai ani ti chuan fel taka ro relin min trai le a fa te chu anum ho theita a min trai tan po chuan ati zia via wang le anu te chian nu pakhat hian a fa te chu ngai na hle in ni tin mai chuan aron tlo thina chu nu chu tu dang ni lovin perina nu kha alo ni reng mai perina la chuan zan khatlet thil po ni ma se min trai kha alo la she renga ave zui ni om takani alo la zong kwal ru reng tlat anu ne na video call an in biak changa no pang pahni lo lang thin te chu afa te an ni ti reng a she si lo hun lo liam le devin min trai chu lo theilovin an ram lama ho chu angai ta a kumli lai an tombo nuwa Thailand lampanin an ho ve ta anu le pa te chuan thataka lo chiao awin no pang pahni te po chu min trai fa te an ni ti reng an ring phalawa anu tei fa te anga an ngai nget mia mai ani
anam bolan khan apa company chuan har sat na tam tak lo tokin apa hrisel na chuan alo tor pha hial ani oma tuna chuan min trai lo holai ni bok nen apa sum don chu chanlak pui atum ve ta amai ro chu an el pui company ma hruai tu chu afanei na pa kha alo ni tlat maya ani hi sum don na lama chuan a fingin ma po alana sa ema min trai chuan shelavin meeting nei pui tur chuan ala in soilut zui ti chuan le an meeting nei ni tura chuan perinat chu chiang takin awa muta a khami zana athiang hlimna lak saka anun ti chevek tu khani ti achiang em mai chi launa chuan ron ne in perina mo ma chuan bathroom lama atlan lut ta deya reife chu mituinen ain ngai to ur sun viawani nima sila apa company tan chuan a thei to pachwa zel photangai si a nikhat chu ama shala anun ti chiat sak tu bulpui berti shelavin min trai chuan pemi chu avabia a an company a brand ambassador ni turin avasawma ni pemi po chu ama ai ngot chuan alo in lalian ve to viaw boka min trai laka in thiam lo nekin atal o na turwa manna alo nei le man to pemi le perina unaw pa chanati pachu anin ngai zong ve a chanati pa le perina te hi pamun no sang ni in anin elruve viaw china amai ro chu chanati pa hi chuan num sakna hlir o ti la aswal lawang karnal tak tak tile nula chilau tak tak tinen khovel chu a chen hem zel mayani ma se a unaw pa chuan apa du sakna chu achang tam deuh donin a sheve anyang company lama chuan anu fuina wang chuan aronin nam hloi ve tanta a min trai ta company ne na in el rengan ni wang chuan pemi po chuan a thei angin alo pui ve boka nakina phe chuan min trai project thar tur chungchang chu abial pa te company a atili kaut ta hial mai min trai tan chuan chan na turu takni in investors te poinan kalsan roi ani hetiang an company chiat na thlen tu chu an spokesperson khani tura ngayin min trai chuan vapana tuma ma se pemile perina loading dun chu muthutin an ni zok hi aring hlele ta zokani perina hian pemi chu rontirin an project thuruk te chu aron ruk chwa tira angaya heiwang hian pemine na an partnership chu ati top ta mak bokani nima sela khamini khan perinan pemi amu khan min trai chungchang alo zot zo kalo ni a infop ang taka anlan na chan po kha anlo in zo chik lutuk wang zo kalo ni pemila chuan perina zo na chu shethiam lo ang makin aum bok si a perina chu abai dong ngei mai zan khat so om du ni ma se azuna awai tlat si ani min trai la chuan an company ngor lo ngai to in perina telama tanga thuruk engemaw tal lak sakve alo tum ngor hle a ti chuan rem chang mil reng ani wang chuan ni khat chu a hwai sen a som khomin perina chu machon atum ta topa tuipui kama anom lai chuan glass chu atike luita a chu rapin a auta perina chuan ron boy som ngalin a mela ron mutsia chu atuiral ta vek mai kumtam alo zong ruto boka alom zia chu athup seng lo ani bere amai ro chu min trai ve thung chuan ol samte hian kha zana thil thleng kha chu ti pal thilani kha ti in angai poimo lo zia atilang ngata ma se perina chuan athla phal to tlat lo ni tin mai chuan bia in chwa puya te chuan a som ol lova zanjia te kil puin adu zia chu a hril ta tlut mai ani chu tiang ani ta ka chuan ti in min trai po chuan hlok na tel be sein mangai na kong chu azo puita a perina chuan adu in aring zo bokaniang an company thuruk zong te chu a hril fai ta fek mai athusha te chu a assistant shil ngal vatin perina client lian ber chu an chu sak theita a chu chuan an company chu a hlang kang okani he thil thleng wang hian perina chuan dem hlo hle in a hmelma te po chuan an deu so na sa hle a mei chedu em chuan alo bom rengani ti po aman thiam mai chuta a mu phak lawa min trai chu ala bi bo dai zui mule tumina zong kwal tawak waka ti chuan rei fe chung chu anin ton na masaber hotela lo changin a topa chuan anin chang chuak ta
ma se min trai a mu ve le chuan adu na te chu thup zo lovin alo kwa le tavatani thilan ei zo chuan uluk takin min trai chu a han zo ta a an company thuruk te chu alo soi chua kem ati chuan min trai chuan alo phana sangei mai chutiang tura chuan mo min lo ngaya ti in kalsana tum ta hiala chutia a chan ta ka chuan perina po chuan shiom ti in ngai damati le tangal sok sok ani engpu ni se min trai chuan asum don na hlotlin na atel ve tanwal boka perina chuan atan changkai na anei to lem lo ati ta dewan yang in chen chu arut ta thawa ma se bar chung an in din chit lai chuan assistant chu alo lut hlol mai perina ne nanin muti asyang te hlo luata a mel hlianan perina chu akis ta topa assistant kalbo ma chu tiang chuan anom wang top mai ani ma se nakina chuan min trai chuan in chena du thu chu a shil le ta thawa perina tan chuan shia thiam a har ngei mai a mei chimpangai chuan alo mangai let ve ei lo ti chu a shil chiang em mai box si a mai ro chu alaka aril ru na hle ma se min trai chu a thin lung chuan a hophal chuang tlat lo aril ru na thoi dam tumin bara te chuan a kal zan tina a thian te tan po chuan thuron pekin omzia anei lo ngei mai tin hetia a hring nu na man lai tak hian anu le au naw pa chanati pa chuan rem changa lo la in apa du sakna dun tumin tran an lo la ve mek box si a chuti line min trai assistant bial pa Clark Paul chu alo tal boy ve mek klat ani hilem chan lama zuang lot ve in mani an pui kop mi ani a atho chuang ang te chu casino a Coralin leiba alowin siam na savia wani oma abial pa pui na chu alo deal topani ome amai ro chu min trai assistant ve mai tan chuan adu angjat sum chu ne ngot tan awang fu mai si atuk lama aleiba la chu anron thing ut tamaya chuta tak chuan pe mi chuan rim chang alo mule ta chia mai le min trai assistant ne na chuan api office a thupoi mo inzia na le kha chu tha lo la tur shilin chu man to taka le saka athlem ta a min trai assistant tan chuan sum mo na ul sam tak anita ti chuan chung le khapoi mo thalak mang chuan chanati patinu fa chuan an company a mun poimo an lua thei ta hiala perina po chu board ta tanga pai thla in adin mun an lua lan ta hiala ni perina tan chuan abeidon thlak hle a amangai berina kal san bok nen anun chu angwai ngoi ringot mai ani le lama min trai chu anna thona alo hlotling chhowe chela fakna po adong na samol mol hle a tho that em awang chuan pa chuan press conference kavin a company ro chun turani thu chu apuang zar ta mi a chu perina chuan lo mu in thil chu a she thiam ve ta chawani alo ngai zon chin le adu em chu me chinaran ve mai emoti lain anel pui company nei tu fanu alo ni rengtlat ti chuan min trai chu vapan ngalin in soi fia tur chuan anorta a min trai la chuan deu so trong kam tak hian alo chang fok mai chuta perina chu thin ur thutin min trai chu banga norbetin a fop lui ta fak maya min trai chuan a beng pop a ben awang chuan perina chu thin ur savin trong kam tenom tak chuan a an khum zui ta shepa din mun thazo ka nei theina na inzuar angten a chal ta hialani min trai thin lung chu anak khop mai a chan chu khati khop khan perina khan angai zong khani a ani pona ruk tak chuan alo du ve tran rengani ome a mai ro chu a fa ti a chu sakang ti te a hlo luata thudik chu a zep tanga arin anga milep chia ani lo ti po chu a soifia talawani perina ril runa chu a thian pa gana hne na lo vui no in ma se eng angpon soi chema se a thin lung ne tu om chun chu min trai chau ani bok si gana chuan min trai chu mi hlo om takani thu soin a thian pa chu alo hnem ve la nakin loka ani po hi min trai zuna awa yang ti reng a in hre si lo ni khat chu min trai fa te thil tur anu te thian nu khan lo thona chu a fa pai na lo pek tur thu aron shila mola lo chang turin aron chani ti chuan min trai te chu annu fa za chuan mola chuan an vakal tange ya amai ro chu anu te thian nu fa pa chu perina kha alo ni reng ti amuta biru choin anom puinu zok chu no pang honu ang chuan lema chantir ta a
perina chu anwa mutani perina chuan no pang pahnih te hi video call la alo biak photo wangin anin nel ngal hle a ama fa te nge an ni ti reng che hek lo le in pomin anin chei nui war wara ice cream te ein an hlim hle ani min chai chuan ral khata tanga lo thlirin perina kyanga afa te hlimzia amu chuan alo nui ve vura anin ton masak ber chan kha atan zan rap thak tak ni lo se chu chung ko hlim tak anima na hemi te pani hi in mil thei tlat lo ma se an na wang chuan anin moreng lo thei si lawa min chai chuan mu she in huat mel thin viau ma se perina chuan a chei pe em mai si adu na chu ala re thei ngot si lo voi khat phe chu avaman bet choi maya adu thu shil le in nar lo ram tur chuan angen ta top mai ma se min chai chuan hlavin a out ta vaka mi puyan lo pun khom ta ka chuan anin thla fil ta chawani perina chuan anu chu kolin a mangai berin a huat tlat thu te chu avashil ve a anu chuan thuron lo pe in a mangai tak takani chuan beidun san hau lo tur chuan alo cha mak mai mi shiat ve lo har san lian tak anen yang tia shilin apa nen pon in mangai viau ma se anum dun theilo dan te chu aron soi chuak le pa ta a anu thuron chu perina chuan zomin chumi zan chuan ma ala tranta min chai te in kota chuan vakalin min chai chu message avathon ta a ilo chualo chuan khami zana thil thleng kha inu le pa te hne na ka soi vekang ti in ava vo ta rup mai ti ngai na shelo chuan min chai chu alo chuak tange nge a perina chuan kalung oida na i om lo chuan inu le pa ten i chan chin du om lo lai an shidon ania atili a avona chu min chai chuan a lau ro pui mai si lo thei lovin perina du ang chuan au mangai don ta ti chuan real estate khoi hovin in mu khom na chuan kal dunin thalak na te chuan perina chuan min chai chu akwa bit vel tlata min chai chuan shom ti in ta chwa tum ma se a thei mai chi lo in noi lama te chuan in roi tha in ti luina bok chuan perina chuan a fop le a an mudun zan bok kha a soi chuak le chin min chai ning lutuk chuan akapa tak chirin akal san zui makani amai ro chu perina chuan beidon mai ala tum hau lo award semna te chuan ala kwa choi choi thlat mai an ban nu thleng po chuan min chai chu ala thla zelen phal tlat lo maya akara tang chuan pom chuakin ama kara chuan alang luta atlan pui ta dei mai khothim nu thleng po a an kalna tur a soidu tlat lo awang chuan min trai po alau thong ve ta a kara tang chuan chukin ke chuan akal tanul nul maya ma se motor local chu alo mulawan yang aron su thel tia perina chuan aron chan man lawa an pahni chuan tludunin anin mel ta vung vunga relo te chung chu min trai po chuan a mangai ve man che phial ma se perina chuan alo fop le chut peka a thina ur nge mai thin ur tak chuan an hanin beng le thruaya amit menga a ho em to biak lo ti a mu ve vek bok nen perina chu thok thutin a fop lui le tangata a swalet pe to lo thleng rak a fop ta ni min trai po chu a beidong to bokaniang ho po hau pe to lem lo chuan min ti boy to lo te ti ringo ti nakal santa ni ina ho in afa te po chu that takin amu thatira ma se anute mutsia chu kwa ngalin a chapta hom maya anute hne na chuan perina laka atal chua thailo zia te chu soin hlat atum po le azuna awai tial ti te chu a shil ta veka anute tan po chuan ti ngai na awang ve viau atu ka chuan afa te chu kindergarten a kalpuin chuta chuan perina thian pa gana po chuan afanu lo kalpui ve a atira khan gana hian min trai chu soi chevel viau ma se amizia a hanbel chian chuan fil atingei mai afanu te chu alo tuat sak em mai bok nen aniang pathoi tan chuan alom dana dang tariawani ti chuan min trai zuna chuan uai chovin perinan anne na achan chinaron soipo chuan alam chu alo tang du talawa nangma zo khai dik lawan yang ti zelin perina po chuan a she thiam chhota a ti zelin nakina phei chuan kana chuan min trai chu afanutan nu that takani thea be sei ti chu asoi tam maya
perina huat tok atling ngei mai an du ai nang ti achiang taboka anin sual ta hiala rei tak chian cha an lo ni to na chu zan khat thil thuwa an ti top ta der mai ani chuta perina thin urna ti tam turin chanchin thara chuan min tra I chu ai assistant ne na in ngai zong angin alo ziak le tlat mai box si min tra I chu mi thalo tak ni in mi pathin lung in fiam na na mangkwal mai ni tura angai nget tam mi ani amai ro chu arin ang alo ni ho si lo min trai assistant bial pa chu a buai na nga ya lo buai le in mi poisa alo bale chok to a chumi ngai to chuan min trai hi man tang kayan tum le ta alo ni a min trai chu perinan ati buai reng thin ti sheve in a thlawang ho nan in nei puya asom ta topa nupan ni chuan asum zong zong po a khoi chet sak theanga a bial pa le ba te chu reilawa arul sak mai don ani kanin nei ani chuan perina po in ati buai ngam to lawang chiti in a thlema ma se min trai chuan lo du lovin alo nial fit thla thak si chuta assistant thin rim chuan an thu dun lai chu press ho thla in lak lui tirin thu chu dik lo takin avai vir tir ta a min trai po chu thin rim thei reng ani a amai ro chu akhongai ema wang chuan a na tang chuan a ban lem lo thataka a na chu thok tur chuan a fui mai zo kani chutia adu dana thila thlen thei don tak lawa chuan he assistant hian kong dang a haile mai angai ta a pemi chu abial pa nen chuan wa mu in min trai chan chen chia an va zot ta topa ani la chu min trai it sik reng reng anung ani na a thil ti tuma chuan alo phur pui viau mai ti chuan le pemi puina mang chuan kumtam takal ta a video kha aron lar ta a chu video a chuan min trai le perina hotel chunga anin ko alut lai chu chiang takin alanga a ming che zauta an company te chuan chiat pha duai tuain apa po chuan heart attack anei pha le ta hial maya min trai po chu anwal roi thei hetia din mun chetaka anom lai hian min trai assistant bok chuan chet la le fatin min trai pa hne na chuan a fanu chu nu puya ta na vadil ta a min nei chuan a ming chiat na te hi adai thei to do na sin ti in a thle mani min trai pa po chuan a ngai dan chu thadon ria hria in a fanu chu nei tir atum ta a mai ro chu min trai chuan alo du hau lo video kha parenty leak out nia ngain awa chwa chal ta maka a maya chuan a thil in chu valein awa an khum ship mai perina chuan a ti nei lo sia lo shilve ma se a oi to tlat lo aming chiat ta ka khan a client stepon kalsanin perina company anwa bel ta khani a ani tan chuan arin hlel om viau takang perina chu a thian pa ganange po chuan lo haw ve in mei chepoi soilo chutia atimwal phota vak mai chu za pui om ati hle a in soi fi eng ang ma se tu manan oi to tlat lo abe dong chu bara kalen zu chu in nem na na va mang ta a ma se min trai chu athang chengang bokaniang abulami te po chuan a chanchin lo chu soi turan lo hretlat lo chuta perina chu thinrim thutin chumi te chu kutawa thlak taringota in swal boy zu in lokap hialan thleng tamai atopa chuan za thlak takin apa chu a in bel chwa ti rangai ta apa hian min trai chanchin thu thang diklo chu alo sheve nge ya ma se atak takemoti in afa pathil ti vekemo alo la ti ve zui amai ro chu afa pain min trai ati mwal phona chan kha an sum don na amma an son theina na ti emoti in alo fak viau thunga afa pa chu fui sau savin sum don na te chuan thil thiang lo angan ngai po ti mai tur ti in ti cha ati thu a shil hialani nima sila perina chuan ngun taka ngai to in min trai chu aleina taviawa atum lo dewa thila thleng ta chu zia lo ti hle thung ti chuan tu ka lo ni chuan min trai chu va pan chilin a hria thiam na avadila arin na hlo le theinan eng po ti huam ti te chu a shil na sa hle amai ro chu min trai tan zong rin le mai chu thil har sa tak ani thung perina chu how shipin anin nia le te der maya perina la athu soya atang na sabok si nen anin ham boy le ta chuti lai tak chuan gana chu ron in rol vatin min trai chu aron chana perina chu ron haw ngalin min trai chu chei boy to lo tur shilin avau hialani ganan min trai I akal pui tak dei nu chuan perina chu a in hum ru na sa hle a adik na tar lang tur chuan fin fia na fel taka nei angai ta
tichuan khamizana anne na min trai lo hral tu pemi ngei kha va bele in ama nge chu video tilikaw tu le min trai timwal pho tu ni ti asia thu chuan awa chwa chal tangata amai ro chu pemi hian lo phavekin do ta aron pu ngot na wang chuan khina alo volek tlat mai boxi pirena thil soi chungchang te chu engma shelo angin aom mak theinia mule pirena ti ngai na shelo chuan hotel te chu va pan le in khamizana thil thlen dan she tu te anum mialem ti te chu awazonga ma se tu ma chu tiang shat pui tu an lo om si lo min trai ma chuan mi swal tak angin alang kum khwa to don chu ni si a amai ro chu chuti mai beidon ngot chu athiang lo ti thei nei viau to lo ma se min trai mel hem zel tur chu arok chuan alo veng tup mai ani ni khat chu azui ruk na gane ne na anin belai chu alo ngai tharu a gena chuan a hotela buaina tokin partner tura zong ti chu asheta a ngun taka ngai to in min trai tan hian a thian pa gena hi a thata kang ti in ngai dana nei ta a thian pa hi mi swal taka ni lo boka a hmangai ber veng him tur chuan a ring tok ni inalang ama chuan min trai chu nei theilo ma se a hlim na chu adu bera he wang hian har sa ti tak chung chuan thla atum ta ni ma se min trai assistant hi mi thatak ani lo ti sha in ala veng chot reng thawa min trai assistant in apiril ru suk sak atum deuh chuan lo tong vatin alo nial kal zung zung zela he hi min trai chuan che thiam hek lo le thinjimin athil in lai chuan ale le pup mai zelani perinan alaka aril ruput mang hi min trai hian she ho lovin a shiat lo phena atana thaber tur alo ngai to zel ti po she hek lo le perina chu a ho em maya mil rumin a company ti chiat tum ran ang chuan angai tlatani ni khat chu hotel bulvel en fe in an pali chuan anin zui chhuaka kham khok rok ve ang reng dewa an kalai chuan min trai assistant chu zun chhuak wangin akal son ta daya gena po chuan azui ve bok heti lai takhian min trai chuan akyang hnim chu po a han tuma ma se rap swalin alum ta hlau mai le perina chuan rang lutuka dom ngalin an pani chuan an lum ta daya ataksa chuan min trai in so na tur chu alo veng zel ni inalang ma se heti chung po hian min trai ke chu a hliam ta thawa du lo hle ma se perina chuan mun him lama apum kai ta ni ake chu tuam sak pa chuan gena chu akopuya ta na du le du lo te azot pa a zo na chuan min trai thin chu atirim le thut mai tho thutin kalbo sana han tuma ma se kina wang chuan atlule lek lek perina chuan lo man le in anin mel tangoi ngoya chung ril tak chuan min trai po hian adu ve ti chu a hriat mai ma se gena chu lo let le to in min trai chu aron buai pui chhun zom ngala pom nolin aroma chuan avakal pui ta dayani gena chuan damdoi te pe in aduat hle a perina chuan lo en ringin athik ril ve viau nakina chuan min trai po chu amu hil ve ta a perina chuan athak hlil em awang chuan awapan nai ta them thema ma sem umang neya lo mu hil mek min trai chuan akut chu domin ain herpui ta dai mai revak lo nuwa chuan le lam hoi le in akwa le ta hlu hluwa perina tan chuan nuam hle ma se le lama a mei chedu ber hi ata ani thei box si lo ama wangin anuna chiat pha vek ti angai to phei chuan ti buai chu hlau to hle a atum lo ang dewin thila thleng le palang ti hlavin an sum don na anin elna po chuan min trai chan chu ati thattir ta zoka ti chuan min trai din mun po chu azia chhole ta ni a mei chedu ber nun ti buai to lo turin in thiar fe hlim ma se khwanu chuan anin ton le nan rem alo ruat tlat ani nge yang le ni kha chu min train motor khal lai chuan a phone chu aron rirel rela a han en chian nak chuan ami huat teu perena khani in chuta pick up tuma adin lai tak chuan mi swalin anron bo buai ta thut maya mi swal hau chuan ni kho shelawa siamin an rupo da izui an thom chu perena chuan lo shia in awangai event ngal ta chuk renga a location atang chuan a omna chu chuin reilawa aron thleng ve mai ani ma se mi swal ho chuan lo swal le tin chemte chuan an lo vit fu thlat maya engtinemo mi swal ho laka ta chu tal chhuakin min trai chuan damdoi in lam apan pui ta ngala khopon dewa damdoi in an thlen chuan tlan lut ngalin a hliam chu doctor chuan alo en fata van nei thak takin apoi lai fu lo hlau
chu tianga ngai tom em ani lo hlowa wang chuan min trai chuan kal san zui mai a han tuma ma se perina chuan lo chil betin kal lo tur chuan angen tangoi ngoi maya min trai tan po chuan kal san lui chu a har ngei mai amei ro chu miswal ho buk khan anom na lai churon chui zuin an ron lut le ta hlul maya man hua an tlan chua le chu angai ta an phone ve chu an ti bo wang chuan an chung te emo police te po chu an shil hre thei tlat lova hletak lampan chuan an tlan char tup ringot mai ani nakina chuan petrol po an tlan kang tangi nge a kia kal le devin khote takte a chuan an lut ta topa chuta chuan van nei thlak tak hian pitar pakhat hian alo la lut hlau mai chunu chuan an chan sin a hriat chuan khongai hle in police nena report sakhia la tum ta ni zanalo ni le chuan perina chu khosikin aron tlak buak ta tlat maya tun hlua pa chuan min trai ming ringot chu alam mol mai chuti khopangai tu na chu min trai tan po huat reng chu alo harve niang akyanga chuan mu in akwa lumta a zoi chuan perina hi ngaina tialin anin kara chuan indu ton na mei chu al chanta ani perina chuan min trai chu aniam deuh to ti hrethiamin kha zana thil thlendan khashil via a han tum le a amai ro chu min trai chuan ama ang bokin alo ngai thlak sak tu haulo voi khatma kha zan kha soi chuak to lo tur shilin a hau zui shepani ani tan chuan zan rap thlak ani wangin a soi chua piang chuan a ril runat na te aron thar le thina thinrim takin perina chu a ben pha hialani heti lai hian min trai chu alo ho theilo wang chuan a chung te chuan an lo ngai twa khop maya police ne na report an lo tum hiala ma se assistant bok chuan lo khap le in police an in nam noi chuan min trai bok a ming chele don a sin ti in a chung te chu alo thlem thlule diam to ti chuan a chung te ti lom tum chuan ke man ma kan la nge ti na ma chuan min trai chu zon mu atum ta vela min trai chung te tan chuan mi pachatak avani em tima sela heng zong hi abial parwa man na vek khani in min trai chu abarul na na lo kidnap tira pemi po chu alo in rol ve nge min trai assistant chuan abial pa thil ti vekani ti ashiat chuan a thin rim ve hle a chu tiang thil a thlak a ti du alo ring phalawani amai ro chu engpo ni se abial pa poi khoi chu a chin fel sakangai ta thova malak tum chuan a chuak ta ngala chumi zan chuan perina le min trai te chu tuipui kama chuan an lo te dun mai maya thok le khata kho pui ron ri thutin min trai hlaulu tuk chuan perina chu awakwa ngal choi ringot chutia anin kwa ta chu perina chuan remchanga lo la in ngai dam dil na hun tha a amang ta a kati na thin na chia min ngai dam ro ti in eng ang khopon min homala itan ko reng thawania ati sapa atong kam chuan min trai thin lung chu a ne ta viawaniang ama zok chuan a fop ma saveta a chu mai du tok lovin anin mangai na nem nge nan khum lama anin lang kai ta hialani anin nim nai sit boka min trai dula nawan zai chuan ser chu perina chuan a muta a ma se a chana zo chuan min trai chuan a ril phira an pai na ti in dot a shil dai thung afa te a shin sakti chu ala shil ngam tlat lawanya nge perina chuan ani le min mangai tak tu em ti na zot le a min trai ero ala ngoi tlat thung heta a chan du mi alo na chan hian omzia ane angem le min trai chuan a kyang mi mu hi lai chu enin a chul liawa in ngei tua neuwin afa te shat tir lo ringot chu thil dikani lo ti sha in atuk lama engkim chu shilatum ta a chung ko hlim takan ni thei abe se ani amai ro chu atuk khwa lo war chuan perina chu alo bo de ya lekha nu che in ama zana min china zona a chan du lo wang khan adu tak lo anga alo ngai mya mai ani aya tha phunia ringin gananen chuan hlim taka om tur chuan alo cha a amu phak lawa kalbo wang chu atumani nima sela athuzia te hi min trai ti lunga ya ti beidong tu mai ani si perina chu mirin tlak lo anga ngain a huat phali em to a thian nu nena te chuan perinan akal sandan te chu rilruna tak chunga soin a trap homa
a thian nu po chuan alo khongai kher mai an ti tina chuan a chunga thil thalo te thin tu pemilaka phubalak te po chu an rel ve ta boka an pahnih chuan valu chilin minchai chuan coffee chuan a valei pup mai pemi chu chua chalin engkim a hria to thu te chu a soya ma se mi phakar tak pemi chuan alo phafai le vek to hei hian an thin chu tirim zual savin an pahnih chuan an khoi ron ta a pemi chu a thian te ma chuan amwal pho ngei mai chuta chapa minchai assistant bial pa chuan pemin paho satak a chhai be lai chu alo mufu in video in alo la thlapa asumma mo na sang to bok nen chu video chu minchai thian nu ne na chuan a shal ta makani ti chuan le chu paho satak nu pui ne na chuan awa mu tir ta mak mai chu nu thin rim chuan pemi chu a ina kovin alo soi sap ya bia bok ni danga po pemi hian sum do wangin mi pasal alo mutpui photo ti alo sheve karbok nen alaka thinrim na shik thak chu nuwa mativia wangle chu po chu la du tok mai lovin video chu social media platform shanga ala thedar sak zui rin angein pemi chu amwal pho chle a ana changte chuan bana ni mai ba ka abial pa po chuan ron ban ve ngal mak bokani akhovel dan shom talutuka chuan min chai le a thian nu chu pu vekin zam ei lo hian phubalak dan alangai to angal zut zut ani ome min chai chu gana chuan ana thona tlo fovin ei tur le in tur te alo ken sak fowa min chai po chuan a hoshan lo a mero chu gana hian min chai ril ruput mang chu shethiamin perina chu a ril ruwa ala tlatani ti chu hei bik hek lo le du hle ma se in ngai zon lam chu ala soipui du bik lava man mo lo te in min chai nel turang chuan aum ri top mai ani an pani hian in koprem se ti chu perena du dan ani wang chuan arukin alo la vil renga ana tang chuan bangin achung te biak po theilo chuan alo tal sangani chu tiang wang te po chu ani veang chen ne in nei lo ang mai chuan alanga in sak tumin chumi design chuan a hun ol chu amang rar thin bok hun local zelin kan po chuan min trai chu avil ne boka perin a kha ril ru tanga a pai thak to ringin min trai chu abial nu ni tur chuan somatum ve ta amai ro chu zungbun phor chuakin a soituma soidon chia tia min trai chu alua karon chuak ta tlat mai amma anawa pai tran tira om dan ang chia khan om le tlat ngai thalo tak chuan avain entir ta ngala a hlau angei chuan naw lo pai le ta tlat mai perin a hi angai kan ti don nge angai lo viau zok nyang le an mut tu na piang in a rai zel tlat beidon mel taka akal chuak chu perin a chuan lo mulol mai boka shi ti mel taka aw mawang chuan angai chu thalavin avapan nai ta a amai ro chu min chai chuan alo nei du hlek lo anun ti chetua pu in alo la an khum bor bor zui khale kha a perina soitum kha angai koi viau ni turani amaya chuan beng chorin akal santanal nala antan in rem na ni ain her chuak ve don lawani ringin rilruna tak chuan anom ve ve a min chai shi tilutuk chuan anu te chu kolin thil thlendan chu a shil ngal vek bok perina po chuan chulai muna omreng chu nuam ti to lovin anu omna lampan chuan avazin ve ta ni anu le pa te mangai na thon thu po hi atluang lo hle a in mangai reng chunga in chenin apa chuan nu pui dang ane san hial mai chumi vel wanga shi ti chuan anu po chu ramdanga apem dai hi alo ni a asoi chua chang te chuan a fapa chuan a khongai thin ngei mai ma se tu kha chu perina laptopa wallpaper chu anu chuan lo mufu in min trai ani ti chu aron sheta chata a chian nu wa nu ni thu soin kumli vel kalta a naw nei tura local thu a soi tamai chuta ama perina pon video call a biak fo phir u naw te chu min trai fa te an ni thu a soi le ta zela perina chuan engkim arin zon thiam ta kha u naw phir te kha min trai fa te an ni chuan una han chu chuan ama fa te an ni lo chu aring ta tlat lo ti chuan min trai nu te ne na chuan vatlan vatin avazot chiang tangata ani po chuan lo zep du tabik lova engkim chu lo shilin
min trai ril runa taka akal san le si wang chuan alo hau ship nge ni. Perina chuan a pui khoi chu shithiamin, ching chi chung chuan ngay damadil ta hiala. Min trai a mangai zia le alaka engthil chalaw ma thlentira du ngai lau zia te chu sogin a shilfia ta fika. Chung kwa anga adu zia te soi chuan, min trai nu tei po chuan alo nial shan hau lau. Perina hi anau pan lai zong zong alo shiat ve wangin, miswala ni lau ti asya a. Avanu pasalatan anyal ta hau lau mai. Amay ro chu min trai chu at hle malangay don tlat mai siya. Eng tin tak ni zelang mo. Thailand lama ve thung chuan min trai assistant bial pa chu lo china le to viawin casino bok chuan anei te chu alo chen le ham to a. Au manom tak dewa wang chuan a bial pa min trai assistant chu alo chen ve mak bok. Hei wang hian min trai assistant chu ril runa hle in tuai hau khom na bara chuan a kal ve tam maka. Ma se heta akhu sala hi min trai chian nu khan alo mu fu le tlat. A thate chu lak sakin min trai ne na chuan ami zia dik tak chu shil ta feka. Min trai po chuan amun nge ya va mu ve bokin makati ngei mai. Chu mai ani lo alo bum chin na zong zong te po chu a chian nu chuan lo chui chu asak vekin anin shil miala. Amai ro chu min trai hi thinjimin a che vut hau lo. Ai assistant chu man chang kai dan ngai to zokin perina thik tura tok tarvel chu atum ta zoka. Ti chuan atuk lama assistant chu kovin injem siam na assign tir ta. Kum khat apasal angat chang tura ti in lo po chanem tak pe ka intiam ta dai mai. Ama zong po khan assistant zok khan in nei puya som char khani a. Khang hun lai du ngai si lo kha engwanga tu na du ta thut nge ni tia ngai to na sa ni. Ma se sum du ti taka an contract chu assign ta thowa. Suma mu huna phei chuan a bial pa khana ron pan le duang nge yang. Ti chuan zan ria kil ho na chuan min chai chuan assistant ne na anin nei tur thu chu a chung te sha ta chuan a soi ta nge ya. Magtilawan ho lo. Gena po chuan a shana bia in a thutluk na zia chu a zot ta hiala. Min chai chuan ke ai tha e mudo na lom. Ihuni khoral tamlu tuk palang ti in thuron alo pe hlau bok. Gena tan chuan na ve viau ma se min trai thutluk na chu aza saklo thei bik si lawa. Alo suang tua chin te chu thaibo sakin tangot mai chu ni a. Ma se anin kara mangai na piang theilawani po in. Chian chatal ni chun zomadu ti chu asui ve a. Har satna na piangin atan reng ti po chu ashil non le bok. Heti lai hian pemi mual pho pui pa chuan pemi ne na an dun lai tha kha min trai assistant bial pa lo lak sak kha ni ti lo she chhuakin a thui hruai te chu alo sui chak tir shepa a bial pa buk chuan khongai le in hospitala anin kalpui le tange nge ni heta an hospital kalna hian min trai chu naw pai ho in entir na alo thu ve reng ti an mule ta hlul maya naw pa ya ni ti chu an shethiam ngal heta chang hian min trai assistant chuan api in pasalatana neya tumna chan a sheta chi a thinjim tak chuan chwa chalin an contract sign na lekha te chu aput thler ta vek mai kar khat in ngai to na hun pe in alakal san mak zui min trai tan po chuan ril ru siam thiam a har ve viawang anu tein he na chuan engkim chu shil vekin anu teila chuan perina hne na engkim shil mai tur chuan lo shila amai ro chu min trai chuan ala du tlat lo afa te chu perina chuan alak sak te yang ti hlawani inti thoven pui tumin anu te chuan gena resort a chuan akal pui ta dial ringota chuta chuan a rukin perina chu local ve turina shilbok ma se min trai ri ru chu perina chuan ol sam takin a ne thei don lo ti in sha in gena ne na chuan engkim chu shilta a gena puina chu adil ta topani resort a chuan perina chuan a fa te chu mu in a nei lo thei si lawa min trai chuan a mu tangi nge a amuta sa ti in thudika sha to thule hlim taka an fa te ne na ho chu atu ti a shil ta topa ma se min trai chuan ala hotlat kalsan turati in adule thidai tur chuan alo an khum ta hial mai chu ta le perina chuan min trai thu soi chu azom ta tak tak maya tuipuya chuan vakalin in ti hlum avatum ta min trai chuan ngei twale si in avapan ve vata
chana tumna lama ama sok chu atla hlum thel nge perina sok chuan a to pa ron chan le nge in tui tang chuan anin pom chuak le ta a min ron chani tum dana min lo mangai ve reng ani mo ti in perina chuan min chai chu a han tlon ti vela chance foi khat chia pele turin angen ngalani nima selamin chai hian apom thei thla to lo ama achim tia mi swalin an vi khan alo mangai reng to a akyanga om turin alo suang to ave vek ma se atu ka mai alo kal san le dai si a tuna chuan a ring zo to thlot lo ani e ma se le lama anu te le kan chuan chutia afa te pa narngot chu a fu lo ti in an lo fui thunga nang man du lo ma la ifa tin an pa an ma molom ti in perina chu narfi thla thak to lo tur chuan an shila an thu soi chu min trai po chuan dik na chen na om ti sha in afa te wang chuan perina chu an not bo du tabik lava a top na tan chance fei khat chia pek le chu an yal talawani ti chuan afa te hnim nei chu phal sakin perina po chu a hlim hle a mai ro chu dan som tur a siam sak thlap afa te hne na chuan an patia angin a in soi tir mai ba ka anin kar thil thleng to te khavoi khatma soi chuak lo turin atibok heng adan siam te hi azom theilawani chuan kumkhwa in angai dam to lawanga afa te le ama po chu annai phal to don lawani ti chuan perina chuan afa te chu do taka in kolin an kianga om thei hun te chu angai hlu ema zana te chuan thon thu te shilin no pang ho po chuan ama ai ma in an nel to bok atira kha chuan min chai hian perina hi pathata ka ni ring lo ma se tuna chuan arin ang mai alo ni lo ti te po a she thiam ve ta a soisel na tur te po han zong viau chin ma se a to pa chuan lung oi takin a in liam le zok to chin ani heti lai hian le lam panga me che swal tak pe mi chuan hun shi om tak lo mang ve me ka atna a chan mai ba ka abial pa pon aban mak to si amwal phone sabok nen mi te chuan an soi tu hlom ngei mai ngai dam dil na video te po han siam ve vel ma se ngai hlu ta hlo thei to tlat lo a chan chin te chu mi pui sha ta soi ve in apa in no pang me ni lain abora santi te chu a soi chuak ve a khongai lo tumin anu dam lo na wangin a in zwar ta mai ani ti te po a in soi fia na sa hle ani mi tui tla zoi zoi ngai dam adil tak tlut ta chuan mi chen khat khongai na chu nakina chuan a hlo chuak ve ta nge ya amai ro chu camera a off chia tia damlo ang takamu anu churang takin aron tho chuak le loya pemi po chuan a mel pa ngai pule ngal mak bok mi te na thil ti swal wang khan an dem to lo nan lemalo changlek chuni chuan nakin dewa phe chuan modeling agency pakhat hian ron ben nolin poster tur photoshoot nei turin an ron som le tamaya an photoshoot ti na hmuna ber kherla chuan perina le min trai chu an fatinen an local ve chu ni in nge mel taka an chetlalai chu thla alak saklo phal ta ho lo phubalak na na mangne yang le perina chuan min trai e tan kai kwang chu a khe sak thlapa ma se arim chu min trai rai no chuan alo ngai theilo na samai bathroom atlan lutin awalwak ta shepa chaw taka lo chuak le in atluta hial mai afa pai le ti she ho lo perina chuan angai ven vut khop maya adam lo sakya ni tura ngai ve mak ma se akyanga chuan om chot mai ani pemila chuan min trai ti om dun live video chu perina pa le min trai pa ne na chuan alo va thon mak mai sia anni hi company lama in el ngat anni na la ya an fa ti om dan chu an che thiam ta lo hle a company ti chiat tuma inpu ton ve in anin how ta buai mai min trai chu apa chuan beng sokin perina ber kher ne na an dun chu apom thiam lo te a shel chat chata min trai ti ngai na shelo chuan to ta soita tup mai ani perina kha resort ta ashiat chopnia soin video po kha inti mol phona na la ka ni arin thu te chu a soita topa assistant po chuan lo chan ve in ni e min trai ti ming chia ta tumani ka ring alo ti ve hialani an thu soite chu apa chuan oi ta vek ma se chu tiang ani chuan carlia assistant nen hian in neyang cheu atile tamak mai le lama perina po chu apa chuan lo hau ve in me chia wang mai maya an company din mun der thonga ada chu
tiom anglo ati hle a ma se perina chuan a pa chu chang le tin heng company boina wanga anun ti chep ring chu a pei to lo thu a soita riap mai anun dan chu aning vengang ni turani atum ni nan an lakata chu a in la sang le mak mai ani annu na boina ron thlen le tu chu pemi bokani ti ring thiam ngalin avakal chil mia boka ma se thin ur taka awa chwa chhal lai tak chuan CCTV a an lang chiang don ti sha in pemi chuan alo kwa ta thuak maya fo luite chu tumin anin nam thluvel hiala ma se perina chuan nam sun dorin ani ang miten omlutuk chu engatan ma ti lo thu a soi khum sia mai min trai chu lo ti boy to lo tura cha in akal san le nal nala amai ro chu ati dan vel chu pemi tan chuan atlom thlak viawaniang athin lunga phupalak tu na ain tu le ta sau mai le lama ve thung chuan assistant thu soya wang khan min trai chuan perina chu aring hlel ta em maya video po kha perina ruwa man na vekani ringin pemine nan changrual anga hialani ti chuan arin dan chu adik rengem ti chian nan a chianu chu somin pemi ina chuan an vakal ve tangata pemi la chuan fing takhian amal zana CCTV footage khalo editin perina nen info pang tak chuan alo siam thlap mai si min trai chuan arin hlelna te chu adik ni na ring tap mi a aten ngei mai an thin rim chuan pemi chu kutan han thlak le ang noka ma se hei po hi CCTV a alang chiang le don ti sha in pemi chuan fina chwale ta na lautia an khoipo chuan na tak anga lem changin an khongai na te chu adil ta vela min trai da thian dun po chuan om dan chu an rap lek zok nakina chuan rin angein CCTV footage chu aron mangtang kai le tangeya social media thedarin mithil theizok ten mintinom na ti in thu chu aphwa ta a min trai te po chuan chu lo mo ve in makan ti khop maya pemi chuan lemalo chang thiam hle ni hi antiril runau no mayani perina chuan alaka min trai alom lo ti shelo chuan avakol don thina ma se min trai chuan phone chu alo reject lo le aring ral tir thak mai si amangang chuan avapan ta topa ma se hospital akal ti an lo shil tlat mai a shat rual chuan wangai venin avakal vele ngala ma se me chilam doctor muturin min trai alo om ti mo chuan a shi thiam lo le viau thil om zia va zo chiang tur chuan avapan nai vata ma se min trai na lo tong khum dana chuan peminen in thurwal anga alo ngai ti a chiang ta war mai min trai ri ro thak tum chuan a shil fia ta chiama alung oina ni chuan ti in amaya te chuan aben lui tir vel hial ma se chungchurup chungin athu soi chu oi shap turin ngen ma se min trai chuan aril ro aso nget bur to tlat afa te nuna po chuan ron in rol to lo tur shilin kalbo nal tur chuan a shil tam makani ti chuan min trai chuan apa du danang chuan assistant chu pasala anei don ta a monu ber chu aphur lo kher mai maktak mayin pemi po monu chian cha angin alaron in lan ham bok hei mai ba ka hian min trai pasal tur bial pa po chu aron in lan ve nge ya angai zong in nupuya nei san don wanga lungai te chu atnai lo a hlok na tur ringo dangai tua wang chuan alo phur em zok tlat ti chuan in nei na chu tranin phur lo tak chuan min trai po aron chuak ve ta a ma se in nei zung bun an in bun tir don chia tia chuan perina chu aron lut lol mai min trai chu ata ni thu aron au chwa puita riap pa chulai mun alo om te chuan makti mitmengin an lo mel kok ringot aron khosak dan chu min trai pa chuan du lo hle in amaya avbeng ta soka ma se ho tura ti po chuan perina chu atran ngain ala tangtlat mai si an boruak chu min trai pa chuan azole peklo heart attack awang chuan atlu sople ta ruap mai le damtoi ina chuan mangang taka in shuain min trai te no fa chu hlo thon na wang chuan an tap tlok maya a pasal tur la chuan intifel fashat hian akut churan von sakin nu ber sha tur ngei mai chuan engpu thleng se min trai hi that takin ke en kolang alo ti vei luama nima sela athiamang tokin tlon vel ma se tuna ri chuan apoi mo ri fiau lo corridor danga ve thung chuan perina chuan min trai nu te chu lo bia in shiomati zia chu alo choi miala
pa ber khatia om tamai kha atum reng wanga ni lo sia alo shil mol molani nima sila ashi om ti na le ain thiam lo na ti zwal tur chuan min chai chuan ron beng herata soka ama a aril ro ti na sakna zong zong po har sa ti tak chunga angai dam lain tuna apa chunga hetiang he athlentir le tamai si tuna chuan athin lunga perina tan puna om to lo mai po ni lovin sui saklum mai po chu achak to zoka anu te chuan lo thunun sham lo che chu achena via wangle hetia boin an to le tak sia chuan min chai pasal tur chuan nupui nei chu alo peile to chia lova abial pa ne na chuan soyin ama ne na hlim taka in zui mai du ti te chu alo soyani ma se bial pa thwa ka hian sum chia lian sia thiam taka thlemin min chai sum an man sak thei hun tur te chu a soi pui ta vela kumaliam nu a phei chuan izalen tu anga kan pani in fa te kan la don nia ativei ham abial pa chuan a thlem thlunga nganiang chu anu pui tur chu va bia in hun ser mang kher lovin in register ngal to pila ni melom avatia ma se pa berdin mun chalawa adin lain tuin nge pasal nei sandu te lulang min trai chuan a thu soi te chu alo pom lo chiang bokaniang a maya chuan alo beng her sokani pakhatala chuan adu angin thil chu thlengwat se du to bok si nen zam du chak lo chuan min trai chu ango nga tham nokin ka soi angin I om lo ani chuan inaw pai kha ka soi chua ka ni mai ti in avo ta khura min trai tan chuan du thlan tur awang ta viau a pasal tur nen chuan a ma theang ber in nen ngai ta sia perinan aron biak po chuan atan malak wakin om zia nei to lo ti alo shil thlap ringotani nima sel perina hian beidon san la tum tlat lo kani nga ni mai ti in min chai pa pin dana chuan avalut ta roya ane na chuan afanu ne na anin kar chu avashil fai ta fikani min chai pa chuan thinjim em hian perina chu abula glass no chuan avom troi ringota ma se perina chuan ngai dam tilin afanu chu amangai thu ala shil fau mai anbula omve min chai nu tei po chuan engkim a shat pui ti ron soi chuak ve in perina le min chai chu anin mangai tlat ti aron shil ve a anin kar in shat thiam lo na om china wanga in kobrem thelo mai an ni thu chu aron shil fia ve pokani amai ro chu hetirangot chuan pa berril ro ala ne zo tlat lo sumdong mi ani na angin perina chuan thiam tak hian ama a chuan intiam kamna anei ta a intiam na hi a hlen ani chuan min chai hi nupuya anei don ani maktak mai min chai pa chuan perina chu transfer khat chia a peve ta a afa te po ni tin mu a phal sak bok chu mai ani lo afanu ne na te chuan perina chu nei ngei turin a shil ta hiala min chai chuan a shethiam lo ngei mai chu tiang fakawa aparil ru ne tur chuan perina khan eng thil tak nge lo tiamang le afa te la chuan ama ringut chu an sui reng zel bok nen angaya bok athin lung chu atlule donem ni nikhat chu min chai pa chuan office a meeting kavin a staff ne na chuan perina chu an marketing director tharani thua puang zar ta hlul mai om zia chu perina hian min chai pa hi project lian tham tak chang thei turin ma alo lak puya chu project lian tak mai chu ama pa company ngei po chuan alo chu ve ngar bok he project hi min chai pa na chang nge ni chuan afanu chu aneyang ti in anlo in rem siamani an thule hla chu min chai le assistant te chuan makan ti in chhlawan ti hle a perina hi an mirin zong ani lo thu shilin lamtanga nei chi ni lo ti te chuan an lo hawa an company tan nakina chiat na thlen tu niang ti an ring tlatani nima sila anni anglo takin pa ber chuan perina chu aring tlat to bok chi min trai te pani chu haulet sekin perina chu puizok turin thu apeta hlawani perina chuan atna thiam bokaniang min trai te company chuan an hlok pui ta thur maya ni rei lo te chungin an boina po achin fel sak zung mai pa ber mit po atlung ta hle nyang anga sang letling ta zok hiala min trai assistant ro chu a hoi to ringot mai ani hetiang ringot a thila kalani chuan min trai hi nupuya anei theidonin a shelawa a hlo tur thanem tak a chan mai ba ka min trai suma khoi che theilo pha don tlat ti chuan le angai te bokin ma ni pasial tak chuan min trai chu avatham le ta
ni chungin milian nga min pek lo chuan I thuru ka soi chua kang alo tile tan to. Athu soi to plam chu perina chuan lo she phallovin aron ngai thachiang nga la. Min trai chuan eng thuruk nge nei ti chu shelo ma se. Ai assistant chu mi chalo takani ti ero aron chiang viau thunga. He wang hian eng tin motak ma ala ka ngai ti ashetani. Lela ma perina pa chuan afapai nan company LMM avazom ti alo sheve chia chu asangei mai. Mangai na wang mai maya afapain aphat santa chu lom lo hle in an khum ta shepa. Masi perina chuan aril ru chu thla ka tum to ho lo. Apa hena chuan an company thuruk da chatna USB drive chu pekirin. Fair taka chet atum thu ashil tamak maya. Apa company ain min chai te company lam chu achang het to ti chu achiang to viawani. Amai ro chu hetia an pa fe in belai hi min chai chuan ran mu in aron ngai dik lo le ngot to. Perina chu an company thuruk ru chua ka apa hena pia pu in athina ur ngei mai. Thinjima akara akal san makta ka chuan atlan na tura perina chuan lo dang ta tup maya. Mase min chai chu alu lul ve tlat to mai si. Perina sutluk tup du khopin atlan lui ta shama. Lo zuang son man lo se chu ana ve viawang le. Min trai che du dan chu achia nu ngei po chuan a u chuak dewa chia in alo hau ve borbora. Ma se min trai chuan perina chu an company ti chia tuma ngai tlatin a ho em tlatani. Min train a sulhum trep tia po chuan perina chuan ala ho phal ho lova. Wa ta nekin ane ngei theinan malak ala tumru viau mai. Ti chuan min trai assistant chu an chung ko tan mai ba ka. An company tan chuan mi thalo takani ti finfiana aron nei ta vat renga. Chu min trai tan chuan van nei na avani te reng em. Ai assistant ne na chuan ni khat chung in heng ithil ti zo zai ti hi iron soi fia ni lo chuan milian nga kha ka pela wangche avati ve tangata assistant chu athin ur ngei mai chu tiang ani chuan ithuru ka soyang alo ti ve mak amai ro chu min trai chuan a hlau to bik thak lo ama zo ka ming chena sa jok don tho ti a sheve tlat to ti chuan le an bei se anga suman mut thei tak lawa chuan a bial pa chuan a chen le ta vata khongai na dilin ngen sham ma se alo la nek chor zui anun chu beidon na chuan ron chim buai le in a chap ta tlok tloka a chunga thil thleng te chumin trai wang nia nga in phuba lak dan te chu alangai to zok zama zui chu ta le atu ka lo ni chuan silai keng chungin min trai chu avakal chil tarup mai ma se akap don chia tia perina chuan min trai chu lo kwa manin silai mu chuan ama zok chu a fu ta a miswal pa chu tlan chengalin min trai po chuan perina chu akwa ngal thlopa anun na ven him saka silai mu hial adon ta ka wang chuan perina chu miswala ni lauti aring ve ta ama a ahwat na zong zong te kha pai bo vekin lung oi tak chuan perina kianga aum ve ta a an fa te la chu an lo fing thiam ve viau an mu lain anu chu perina eitur petur chuan an lo shil ve tlata zam deuh tak chung chuan anin bartani afapa chu mi in silain an kap ti lo sheve in perina pa chu aron mang ang ve hle a I company som hi a lo e mai ti in ama noi ron let le tur chuan aron shil ngal mak ma se anin care dan vel chu afapa pakhat sok chaneti pa chuan alo ei lo kher mai atira tangkhan chaneti pa hian perina hi apa fani ti shelavin an company manager ve mai anga alo nga ya apa chuan thudi ka lo zep chang ti shehek lo le perina dam lo awanga even vel chiam wangte chuan a ang ta bor ani perina po chuan she omalo ti ve aniang apa hena chuan min ngai twa du su ti in chanati pat chu ngai twa zok tur chuan alo shil ve fata ma se chu tia anin hnial nak lai chuan min trai pa chu achung te dang nen an lo lut ve hlol in ho ve ta chu anin mil no lo kher mai hetia anin huat em na chan hi han chui chiang ta ila kumsom thum vel kal ta khan perina pa hi min trai nu zuna alo wai ve tlat thina ma se a mei chia zo khian adu tlat si lo chian tha anga enin tuna min trai pa hi angai zon san ta daya hi hian perina pa khati thin urin pa ho satak ni a mei chedu em chu in chir wong se adu ta a chu ta chang chuan an ni chung ko ni in kar hi a fil hlei thei lo ni
min trai te chung hian tun thleng hian an hmelma lian ber hi perina pa ni ti an lo la shebik lova an hnuai thok satlia an hnen ron in son ve mai mo an lo ti ni hei wangte po hi ni ma na du sak takin an ina te chuan an shrai lu ta engma an lo shelo ti ashiatin perina chu a hlau thong ve ngei mai min trai assistant po kha perina aka wangin a hlo thon te lul nen abial pa chuan mi padang alo kop san le wat ti awa mu zui si a abe dong to lutuk chuan abial pa chu ka ve in ama po chu a in ti hlum ve ngal bokani a thina chu min trai te bok chuan tor pha le in mi te chuan min train anin nei na tur a cancel wangin a in ti hlum anga an lo ngai le man mo to a min trai chu mi pui ma a in soifia angai na sangei mai perina ron in rot vatin assistant thina min trai chuan mo aphur lo ti ron soifia saklo phese chu a in soi ok hiala rin amai ro chu boina pakhat akyang chia tia boina dangin aron nang le sel don ani mel perina pa support tu mi house tak tu na pe mi bial pa lo ni tabok chuan perina pa company chu chanron lak pui vak atum ta a an project in chu lai mek chu an chan ngei theina ti she aron nei ho lawang ti chuan le pemi chu ron mang tangka yin perinan chet la ka tum dan vel thuruk chu shat atum tange ya min trai pa po va beve in 5-star hotel renovate na project ava offer velani ti chuan 5-star hotel siam chat dan tur soi ho turin atu ka chuan min trai le perina te chu manager mutur chuan an vakala ma se manager ber chu pemile kalo ni vel ti an mu chuan an lom lo kher mai an mi rin zong ani miaw lo awang chuan min trai chu thin rim hluain in biak rem chu adu ta ho lova kalsan an tum lai te po chuan pemi chuan perina chu ala run zut ang heu hewa chu min trai chuan lo thik vele in perina chu ati to san le ta amotora te chuan lu tir ve phal lovin perina chu thui tak kia akal angai pha ta hialani amai ro chu kilometer thum ngat ke in kalma se a thinero au ur ho lo min train mi dang laka alo thi ka wang khan alom zama a ala du ve reng ani ti a shethiam mai anua chuan anwakal na chungchang chu soizomin khati khopa pemin tho puya chak na chan kha a she chak ta riawa tal o ti ran tumna ni in perina chuan ring thlatani chuti ni si chuan an du dana in bum tir chin phota thudik chu sha ta du ta a min trai pala chuan alo support tha mai bok min trai chuan tu lo ti viau ma se apa chuan perina thil ti tum chu tha ati bok si a le lama perina po chuan thurwal pui turin alo ngen ve ngoi nen atopa chuan min thei ta shamani ti chuan pemin he na chuan vakal le in 5-star hotel siam chatna na a chuan anin berem ta a pemi chuan ti fu a in ti cher ngei mai amai ro chu athanga an ok ngei don ani tia alo lom ve vur lai chuan min trai te zok chuan an lo bum zok reng si a akalna te chuan an en thlazui zel ti chu a in she ho lo chu tiang chuan ni thum vel chu lem chang chun zomin perin chuan ten chung chuan ava bitlon vel thina an company thuruk chu nakina phei chuan a thena zar an in zot chuak tange nge ne perinan athusia du pemine na changa asiat nu chuan phur tak mai hian min trai ne na avashil ve a ma se pemine na changa lo kir le ani na min trai chuan alo thik le viau to hanin thlem le te in an thluak chu an vor zwal zela pemisia tur te chuan in hauderin anin kar chu abuai pha na sa ni om tak chuan an lang ta vela pemila chuan alo oi ro pui mai si ti cha in ti takin om huna chuan alo nui vur to vel heti lai hian an ni chau lo po mangai na chuan alo sui zom tlat mai perina una pa chanati pale min trai thian nu gawina ite chu an lo in nim nai chan khop maya chanati pa chuan abial nu ma sa pe mi ai khan gawina I chu a fingin a fel fai ti a heimol lo chutiang bokin gawina ipo chuan chanati pa chu mi fel takalo ni rengti a she chho ve zela an pahni chuan anin du ton ve ti chu hairwal ani talo zan khat chu min trai chuan a thian nu kianga perina na thok chu alo ngak ve a ma se ngai thataka om lai chuan pemi chuan perina ne na an mudun lai thalak chu aron thon tatlat mai le min trai chu saphatin pemite in lampan tum chuan a chuak ta ngala
chanati patsu a thian nu rim tur chuan lo thleng ve chia bok nen an pathum chuan anin zui tak nga la pemi ina chuan valut nga lin perina chu khuma kor halo chuan lo mu a pemi ero mu tur om tlat lo min trai chuan kai har tumin han soi vel ma se perina chu a har zo ta tlat lova min trai ngai chu a that to lo awang chuan a thinarim ur to ti chuan perina chu a motora hlang kain a phur chuak ta daya motor khalpa te chuan a phun hluk hluk to ma se heti chung zong hian perina chu lo har ru rengin alo nui ruvur vura in an thlen thleng chuan lamu hil derin min trai chu amang ang to viau ma se min trai mang ang taka a chung te a ko ta ka chuan perina chu aron tho chuak nula pa ngai tak chuan min trai chung te chu aron chhon loi ani khatia amut thil derne chan kha chu a unau pa chana ti pakha lelam company mi ani thlata pemin a in tura thila pollai awa murukur bok nen ruideu ang khan le malo changzo kalo ni tin a cha thlak der chung khan pemi chuan a USB lem pai kha in ti che fu tak hian a computer a alo copy mak boka a mai ro chu an chet fu pui lo chiang ngei mai perina pa chuan pemi chu hau shepin milak tlak lo takini ti te chuan a tong khuma kuthial anin thlak tak kha lela ma ve thung chuan min trai telam chuan project ro pui tak chu an chan thei pha ta ni amai ro chu hna chang ma se min trai chuan hlim mel ala pu thei tlat lo pemi khan lo shai hlum te tak tak se a poi dan tur zia suang to in lo thona wang chuan a thin chu alo rim ura perina chunga chuan thil thalo engma thlen tira phallo ti chu a chiang le sot aril ruput mang wang chuan perina la chu alo lom viau bok ni turani min trai chu a fop chot ringot min trai po chuan a ta na a in pum pek na zong zong chu ro puya ti in tuna chuan a hmangai na po atilang ngam vele ta lim taka omin atu ka te chuan ram lama anin shwai chuak ve a perina chuan a thil lo buat sai sak chu mu tira tumani ti chuan a mun chu thleng ve main a in sak te chu an chung ko ta na lo buat sai ti te chu a shila min trai po chu alom ve vur vur viau nima sila chu tia an hlim lai tak chuan apa support em tu pa ho satak khan an ma ni be turin mi aron tir ta tlat maya chung mi te chuan silai nen ron nang chingin an ron met puak ta try maya lau bak leng in an tlan chia ta ngai ta chu ta perina chu silai mu chuan fu le hlovin an tludun ta tol maya miswal ho chuan ron din chilin an pahnih chuan ron ka hluman tum ta a van ne thak takin an bul velami te chuan silai ri chu lo shia in an ron ngai ven hlova miswal ho po chuan an kalsan pha hial mai perina chu hospital lampan puivat ma se a har thei mai tlat lova lo thon na khat min trai chuan a chung te hne na po thudik chu a soita topani perina fa pa yin phir a rin sak thu te chu shil ta vekin tuna po nawa pai non le te chu a soita veka anu le pa te po chuan an shiat lava har satna alo to tam zia chu an sheve ta chawani ti chuan min trai pa chuan perina tha tum tu te chu tu dang an ni ring lovin police ho hne na chuan an mani LMM tu company nei tu chu ani arin thu a shilta a nima sela perina pa in chu tiang thu sha chuan makalo ti kher mai athil ti ani lo sia ti chian nan perina te chu ama fa bi kani thu chu asoi ta hiala anu puile a fa pa te chuan makan ti ve ngei mai amai ro chu min trai te chung nen anin hmelmak em awang chuan ati ni lo ti fin fiana tel lo chuan police ko ta om phot chu angai si a lung oi lo tak chuan anin man ta thawani perina po chu na kin dewa chuan ron harve to in afa te chuan an lo thut chil le thlap to a min trai chuan a chung te hne na eng ke ma shil to thu te chu lo shil chhong ve le in naw pai le ti po chu a shil ta lo lo a an chung kwa te chuan an hlim ve ta ngei mai amai ro chu heti lai hian chanati panu thin lung chu adam ve tlat lo kum kha le chen apasalin fashion lo nei ru reng chuan ati thin ur ngei mai ti chuan perina omna dam do ina chuan vakalin perina nu chu awa mutange ya amaya bengin awa chwa chal ta sak mai an fa pa te ve ve chuan lo dang ve ma se chanati panu chu a auring tul tul maya
an pa chu lo lut ve in ron khap dai lo se chu an buai rei viawang ma se an no lo ka min trai fa te chu an chung te dang nen lo lut ve in perena chu a pa ti in an ron kau tamaya makti mel tak chuan an lo en tlok tlok ringot heti hi chuan heng chung ko ni in kara buai ni hi aso sang zel don ni in alang ta a perena chu min trai pa chuan a mel malian ber fa pa ni ti chu aron sheta chia bok nen alaka arin na zong zong chu ake chele ta vek mai le ama pani hial tora alo rat ve to na te chu thai chia tin aum le ta veka afanu ne na anin karpo chu ti to vek turin thu ape ngal mak bok nima sela tun chumero hi chuan min trai hian perina hi a hoi san du ta ho lova apa tui thar hial po huamin perina chu achel tatlata hemi te chung ko ni in kara buai na le in huat ton na hi an pi le pu te tangdai to alo in chana ni a anin dor na dik lo wangin min trai pu chuan anun na hial alo chan to bok nen min trai pa chuan a fanu pasalatan perina pu thi senkal zel chu adu ho lo ani chung ko pani in karbo ruak asar hulai chuan min trai pani po chu aruka anin mu zak zak angai ri a an tan hun tha lo in her hun chu do thei takin an ngak fanani chuti lain chanati panu chu apasalaka chuan alung oi thei tlat lova rei tak apasalin thuje palo nei chu ngai dam theilovin company chang chuan anot chuak ta hiala ama a company CEO ni chin kha tuna chuan engma lo mai alo ni ta ni pemi po kha lo ladamin ati tura hlen zo lo wanga kuta tor shep nuwa theile theilo chuan anu nge na alo vakir vele shamani oma diklo taka anun china wang chuan shiom ne satak twar ma se min trai bok chu amo pule ta amma a ati dan chinang bokin ruwa manete nom tak chuan min trai nun chu ti shom atum le ngatani ni khat chu dam doi in lama min trai chu in entir turin akalangai si a afa te chu anutei kuta chuan a dari a ma se nutei chuan no pang ho chu an ma ni om tunu ne na akal san lok hlan chuan pemi chuan silai nen vawin alo kidnap ta daya min trai ten an ron zon mu hun ngakin in pakhata chuan alo phuar hlom reng mai ti chuan le karlova min trai te nu pa po chu ron thlengin silai nen chuan alo tin ve ngal thora kum tam tak alo thinur to na te chu soi chuakin khovela achan achiat bik dan te chu a soi chhota a pemi hi chung ko har sataka changalo chor chuak ni in anula chu zungol ve ani a anu ruina tur du chuan alaka suma phut reng zel mai bok si chutiang an ni wang chuan adu lo pui pui ti chawin achia tha po thliar theilo khopin sum au o mangai ta a anon chu anom lo bik em awang chuan min trai hi a thik ngoi ngoi top mai ani amit muwa hlo tling taka omin mangai tu thatak po atong bik chu ni si a ani aya anuna nom bik reng chu rem ti to lavin shiom taka siam ve chu atum topani min trai chuan a fa te chu tin lo tur chuan ngen lom lom ma se pemi chuan aman betlat mai si a ma se anung tol zong chuan a ke chu rap swal palin balcony chang chuan atlata dai mai perena chuan lo chel man tum ma se anin man tlat lo amai ro chu mak tak main miswal nu ani wange ni pemi chu in chong sang taka chang chuan tlama se athi chuang ho lo ataksa chuan thlia ka mual muale ro a umma na perina chuan a fa te chu a chan lo chau boka ama ai zongin aduatin angai sak zual ngei mai apa po chuan lo ngai ven reng thinin afa pai na fa te aduat sia mo chuan perina tan pa ni atin lo sia ein re chuak non on thina ni chutiang ani ta ka chuan in thiam lo na khatin afa patan chuan thil tha ti sak nge chu atum ta a mel malian ber min trai pa ma a chuan vakalin afa pa chu hoto lo shap tur chuan avangin ta top mai chu mai ba ka an laka thil thalo alo ti to na zong zonga ngai damadil boka ma se tong kam ni khatle ka wangin kum tam an lawin huat na te chu are mai thei tlat lo min trai pa chuan an fa te in nei tir chu alarem ti theingang lova perina pa po chuan alo hre thiam khop mai ti chuan afa patan kong hai kwak sak tur chuan thei to pa chwa ta zela
ama support chin tu pa ho satak po kha police ne na report me in athil swati zong zong te chu apuan sakfai ta vekani ma se fin fi ana tel lo chuan chu pa chu an man rei thei tlat lova rei lova azalen le thei tlat chu ta le thin ur tak chung chuan a thrui hruai te chu perina te no pa man tur chuan thu apeta a ma se mi swal ho chuan an man chia tia perina pa chuan silai chu aron met puak ta thuta tal buain anin swal ta chia mani perinan mi swal ho chu pakhat te chuan a hne ta tia apa le mi ho sapa chu anin din chil ve tarana nakina chuan anin bo betin perina pa zok chuan akap fu ta afanu chan him tura thei top a chhuana wang chuan min trai pa chu alaka alom ve ta tak zeta ngaidam vekin anfa te in nei po chu arem ti ta ni ti chuan har satna le remlo na kar puwa in mangai tlat te chuan dam chunga om dun to turin thu an tiam ta a thon thu top lama phei chuan a tu te po chu in ngaidam tonin perina po chuan apa chu ngaidam adil ve a janati papo chuan a unaw pa chu athi chen zom puyani ti pom ta thlapin unaw in ngai takni chuan tum ta a gawina inena anin karpo chu nem ngetin anin fop ta bokani pemi po kha athilo kan ti to kha ma se athilo wang khan azalen ti na ni ho lo athil ti swala wang chuan jela tangin chuta chuan ti du da na alo tuar le tlok tlok to atop ta